RALDAN THAWMMAWL then kuana ziak tu Peka pa khatia lira te chol khan tlaile puar takin cho chunan fa ka choi pa chuan ti balin an che dan tur chun rela mo ka chuan ulir engtin nge ma kan la kang le an ti chuan lira chuan han ti vak ngai na hriat lo thu le mut relu chil mai a that thu chuan a lo changa no la chuan khuak an hlatte chiam lo boka ulira le za chem hi si zau tlangwal zual ko angin han lutin an lal bo thu an thlen sela mienga mozat an chuang nga lo point naktu ga chuan an chuak ngai dona chuti hlanin ke ni u nau hi lo che thungila asua lovin karing an ti chuan anan soi ho lai laya a thadon hle in an thria lira chuan ke hian ka ke ka bilanga kan cham lo point khuwa kan chua san nuwa chuan lam siamin arel ruk dan karon zong don nia ati thum hlut maya chofa khama chuan lira te pahni chu chuang ngalin chak zetin khuwa chun panta ko chua thlen ma dewa chuan lira chuan kongkama arote deuh chu satin a hmora chok chu chemphe kinan voner sok soka nimkara le nem deuh lai chuan chun sok sokin a kal bai ta hlo maya va trol khomi an ni pahni lo mutu te chuan an endu hle mai naupang then khat phei chuan lo chain mi khual zangbong kel mai tan tinan tlan che hama lira te pahni chuan lalin pan chho ngalin an thlen chho chuan lun han dila an ron chon nu chuan in zui lutin lalpa chung lura chuan khoilam khual ngei nia engein du le tin chik zet chuan alo mela lira chuan keini hi iu nau pa dar thoma si zau tlangwal kan nia zual kovin kan ron thok thlani hi nizan mudrea khan poiralin min lu chilin kan lalpa iu dar thoman rubo dai maya tuk thuanai kham vele zual kovin kan ron chuak na ka ke ka bil trut mai nen kan ron tlai ta dewani antia lalle upa lo om pahni chu tho zokin upa pakhat chuan atu tengei ni chule kan udar thoma khuwa ka muom cheu ka van hrengai lo em ati tamaya lira chuan ni e min la hrengai kher lowang ke hi lira kania ka thian pa hi zate ani hi fur tran tir lai khan kan lalfa pain anula chu puya min pu wangin kan tan tual rau ti tamiau hek nu ram thlo lai in si zawa kan pem tani zate hi ka thian savenga ni wangin atan po himbik lova miron zui ve tangot mai ni e alo ti niam ruya an chan chin chu asoi thiamin asoi oi om boka lal leu pa te po chuan an ring hlel zui talo lalpa chuan ava poi tak em ve o sena pa nangmong zanga upom ang khan khom to ta thu poi mo khel tur kan nei ta ni chu tin tlang au pa chu tira a chuan nu chuan kha ike chu lam hlan kal pui chi zia zang ani mel si lova kan lu sei dan pelin zanin chin riak mayang chu bol pui nain ngat nge ula thang han ti chun zom zatin lira chuan zual ko han ria hi pi pu sana kan ti ngai lo kum khuania daya tal kan ria lo zongin zulin min zui dange alo ti thunga lal chuan ani le nui zan ri na la ma de usia cho han chumla fun se thange alo tia chuti lai chuan upadang ho poron lut khapin atira lira tering hlel tu khan thilom zia lo soya thu chuan chip zui tamal mal mai lira te chuan lalnu le lalfanu te ti pui pa chuan an lo ngai tharu kar thunga an ro rel chu hriat mai an tum lo kher mai an cho chu man fun lai chuan lalle upa te po chuan ro rel zo toin atlai chuai chuan atu zinga tlangwal somnga rual ne na chua chu an rel ta lira te po chu anin peita boka lalpa keini hi kan chuang hal mai nge khoen chungin a thui theng berkalila kan thlen phak chin ariakin naktuk lama chuan nuam sain khuwa kan thleng thei mayang
an ti bau bawa lal le upa te ne na anin mang tha nu chuan lira chu buk chuak o ovin zachem chuan a zui naka kho chunga chuan zoi mua nga kal zelin ko chuan thlen nu chuan chak zetin an kal ta thunga lira chuan e khai kha chen han bai der chu a ha thak hle maya tin an nui dun kar mai si zau khuwa ve thung chuan an lal ruang chu komchar lama lubungin an mut ngut maya anu pui fanau te le nu then khat chuan tra lain an tlangwal tam zok la chu ral nu bin an tir chuak le kha nia upa ho ro rel po an thu sai sa tanak mai upa pakhat chuan kan lal u nau te khuwa hi chuan zual ko kala ngai lo tura ka ngaya zinga kan tir te khan chanchin kim changshema su se chanchin duam lawan pai pon miawa an ni khothum hi chu aron lanwat bei seila sualom love khodang zual ko kal nge tul nang chi kha han soi kho mila kuat lai chian ma hian kan tlangwal te hitlan ngal se thang an ti chara reilo te a chuan dar thoma puzon le an nu tra te ko turin tlangwal pathum zel an tlan tira an ni chu chak zok niom fashan hian an liam ngal zung mai ni tuna zet chuan kho chunga tlangwal an tlem ta hle maya lalin kom chak mual zol sira chuan dar khuang an khaya lalpa su nan akhan moi tok chuan an chum tu vu hlua maya in chunga chuan miom thiap thua ma se pitar putar ba ka nuwalayan ni deuh bera pa ho chuan tuala tlangwal ho nen upa te thu chuan ngai chang thungani lira ten an thian thau nga nan thlen chuan an thu chol re narona vai belan pak tal nu chuan lira chu tho vutin tirole kanom nai himmiau silova khuwa hi helin alu khan dangi pantengu tin ma chu hruaya ngopui thel hun maya chuan thingzung le lungom ang chu rapin chu khuwa chuan hel kualta kalpa chuan an zual ko na chanchin chu soin an nui le huk thina muaka chuan chuti ni chuan zani na che chu arem lawa ngai ta photila nakzana khuwa hi halin arem chan le milu pokan khai mai ning chu alo ti bawa azan ria chum hun vela kal chuak chau an ni na an bei tur kholalin chafun lian zet le sarep thuk phum sangli ape ka wangin khoen chung zonga kholu khan zon pa chu an tum ta ni khothlang lam tlang kara niliam ruai lai chuan kong trum hi an po ta khoi zong nge khopan nan reta lo tlat mai nola chu an chak tlang bo ka chuan chho nalin chulai thingding om chun lukung tarlama chuan lonin khuwa chu an chuana reilo te a chuan ron let lein hei hi an fe kong hliani mela kan mar chak lam hlawak lova khian khuwa chu ame aron tia anan soi ho nak nu chuan kholam pan phot chu tha ti tlangin zoi oin anin zui le ta kon zam nuam zeta mualan ve liam lai chuan an ral hla ve khata chuan khuwa chu lang iar maya lira chuan kan pan sualanga kan tum lo top khuwa kan beng ti ka hlau te lul nen lalmuala thing sang zet khian awa trol khuwa nge ni ti tilange tin ma chu hruai ta nula kholam pan chuan in zui thamin an ma ruaman thlen chuan tuialo om hlau mai khoep lo lamani nen chulaya chuan an riak ta atu ka po chuan nile nga chol ha damin chonulama chuan mei cher lian lo te hi an mingin kimin an siama zanan che dan tur chu han soi ho lain tle ma khuwa lo tlai hret chuan anin zui chuak le ta tui munan pole masak bera chuan zan rian bara amma zana chum toni boka an cho chum sa chu lema har tral hle ni turani ar free shwal dol ang main anin thing nak mai khuwa lo tlai chuan chun thu nei na chu liama thimro rel na hnuaya khovel chutlulu tin an thei angin arasi te chuan leilung moina bel cha tumin tranan la chu zan thim tak mai chu ti hlawm bel cha tum ni om fashanin chimbuk chuan aral khata tuya bir kur thunga chumi el ni om fashan chuan chingpirinu chalo thizun dut bok nen
chu ti lai chuan lira te chu an kovamo phurnain ngat len tur le wa trol khuwa hrem turin an kal thau maya an kalna tur khuwa la tlangwal tlem to na kalain tam tham zet main khuan chua san box sia wa trol kha chunga chuan an ria chi lovin lungai na chum pui chu azing pui chu ani bere lira chuan chemte zengtin ani kan beidona khuwa kan haldon nge lu kan khai don ti pa chuan an nui huka deep dal tu nei lo na fam chuan ma son zelin lengho ar khuan lai chuan kot chua rulan om far to maya muaka chuan an re dan em chuan ngai ti thalo rum mai lo male tlangwal engemaw zat an chuak ti hrela wila chuan min lo chang emaw ti mai turani an ti bula chumin hu chuan in sem darin mi kom kar thim lai zel chuin khuwa chuan an lut ta reilo te a chuan mual pahnih lai hawlami thing khon phena chuan an thuta mani rem chan anga an mei cher chu chika in an kiang hnai dewa in chu di thlifar fe man dep ngawa chumi nu chuan in sa sengin reilo te a in chu al vung ngal hlu mai ral tian nu tlingmang ang au thom te naupang thlabar trap tuar le tlan khut thom chuan khuwa chu chiata mi pom chun chuan in kang chuan in danga kan kai zel lo nan an hnai dewa in te chuan lo thiata an boidan chu namen lo takani ringot mai chuti lai chuan nola le zachem te chu anin nga na turan ruat lama chuan tlan mai lovin mual dang la om chuna thler ni mi zong in kang laman tlan san na chuan kai phein in engemaw zat chuan hal le ta chutian chet lai chuan papakhat hian silai na ron kap tamaya zachem chuan akianga thing tuai chu charlokin a thei to pana chuan an kho te renga chu pa chu atlukun ngal ngoi mai nola chuan zachem chu ami kho thluk palu la tur chuan poi tongin an awa ani potlan ngal vatin chu palu le silai chu lak saka midangin an chim boi ma chuan anin saseng le tani an kalta chuan nu po thup lem lovin in nga na turan ruat chun pan wanga an zu thlen chuan muaka te pahnih chu lo om toin milu pahnih hi an lo thut pui ran maya an kho sak zel dan tur chu han soi ho le lain an kholam pan phot chu thain an threbok sia chu tiang tur chuan anin sing satani reivak lova chuan anin peita boka an milukhai thatla turin si zaulam chuan panta chofa kun don ruaya chuan an ralu da thanna hmun thlengin fim khur takin hmuaka chuan ala thla arimalo na to baka chowa kin an lo chu khem nian nuan to mai sia an chip virtela an luvun chu hlepin an luero chuan han phum liam luama an kal santani mani kholam pan na chuan phei khai zangin an phur kher mai kalpa chuan in potlang taka in fiam borin chuti kara chuan nola chuan ngoi deuh vunga keini ho hian kong dang zoa anung nailam zel kan zo ngai ni chuti lo zongin kan ralte nen hian kan in to kanga kan che hi buai theitlat mai tin vaibel chuan paktal tala kalpa chuan soi hovin dil zau chu marlama hela ramri lui po thak phot chun rotta nola chuan ma hruai parin an kal chak kher mai tlai khuwa lo ngui ta ka chuan an kal na muala tang chuan an thlang ruama tla thlain an bei seyang nge in luite tui fim zet mai hi alo luang hara chu luite kama chuan zanria bolin puar takin zanria chu an kil tani zanria bar khama chuan tlema hmun hul har deuh laia thinglian zet zung thlar chu belin akianga thinglian lote te chuan kit ngek maya chumi hnuaya chuan an riak tani atuka chuan ma taka tuk thuan barin cho chun turak chungle an thilken sanen chuan bor zetin an chuak le ta ni herdeuh ta tia chuan ngopui un le chul ni om tak in ri nei an thlenga tuilo omrem chan boka wangin cho chu an fak le ta chuti lai chuan an thanglam hlalo te a chuan tumpang chalkhir
aki kual po khoi pui nun ang mai eng pup mai aki bera ba kan loi tong ti tur khopi aron lang tamaya lira chuan ti teu kan khorama hla to lo boka lui tum tengu tia tho vutin ring zet chuan an au zuya anau te po chuan ma ni thil khom rok rokin tumpang liam nalama chuan an liam thla ve ta mua ka chuan hetia chim tir no hruang mai in zui du do lo hian mual dunga in sem darila ramri lui thlen ma muala phei chuan silai kap maila sual to lowang ati chuar maya asoyang chuan anin sem dar tani mual lian vak lo pathuman kaya mual dung samhul thlen an thlen chuan an rala chuan an khorama lo lang rui tawa chuta lira chuan asilai chu amu phor nuapin an kapa anau te po chuan ka ve ngalin silai ri re meu chuan satlan che thom chu ari rum maya lira chuan kan khorama ria kanguo han tilu lungin kalan siam le ta reipon kalman lo pa meizan ria chum hun vela chuan aramri lui chun thlenga luian kan fel nu chuan lui kam hlalo te lungpui lian zet in sir khup maya chuan an riak tani atuk tlaya an khuan lu chuan lalle upa te mi pui mi mir le an chung te chuan lo lom hle maya an ral sam hon pasari chu puma wada photin lal tuala chuan aron pheilea lal chuan aring leng long hian kan pasal tha te ron ho chu in chol te po halange leika puya hian ron kai ula rota pa an chol hal dom nan bel pui khan kai chuak te khai tina phur kher mai tlang au pa bel pui ron choi chua chu hanin khon chok diatin lalpa chuan an kalna lam chan chin soi turin an tia ngai nom fashan maya hliran an soi nu chuan e khai kan raldan THAWMMAWL nge thlain ti muange manin lama zutin phot taula zanai ro chuan kan lo be sei don cheunia e takana buseng ma hian in ral sam hon hi ka se chal lian ber hian kan ai don nia han ti le in chan chin ria mi puiron kal khom thom chu thalui kher mai si zau khuwa chunglura le ho ten an thlena ralin dar thomalun lani tian riatin an thina ur hle maya chuti nakalain si zau tlangwal zual ko turan tirte kha mi pathuman ni sia wa tol khuwa pahni chau an thleng box si chuan an rilru ti buaya an ngai tu na chu bing tamak mai le chunglura chuan tu tengen ron ti renga an ti chuan upa khuang kunga chuan pa lira le naute pahni kan ron tira hei eng ti jiang e mani ron le ti reng om talo chuan ril ruin arbo wa zong tario mai ni hi alo tia anan soi zui nak nang nu chuan an ngai ngam thei talo azana in tir thuam lo chuan atu var tiana wa trol pan turin tlangwal som rual chu an tir tangot maya heng an tlangwal tir te hi kongpa ngaya chun kalse lira tenen khan anin tok ngei turania ma se pumpel laman kalawangin anin tok loitani chutia an tlangwal tir te chin an ngai chan lai chuan lalina chuan tlang thanga le chunglura ho chuan ti lai lain wa trol upa chunga chuan ngoi teu heta tanga chawmakal lai tura khan kong lai thi khar om nuai mai te mun ma po pedeu vuk mai kha kan hmuwa in tlangwal te sachan na tura riak ngain kan thapel maya kan ral te hian in nau te chu lo lam bunin kan khuwa leman ron changa ni mai long mo aron tita an ngai that lo em awangin tlangwal ho chun kova chinan hril hnu chuan wa tolal le ho te hnu hmu chu zuk ngai vena zuchian tur chuan an tirta an liam hnu chuan an rin dan te soi ho lai lain chiat ton hlau thon thu te chuan soi kaya si zau tlangwal chuang masa te chu thuipon kalman lo nauril tramvel zeta chuan wa tol tlangwal pathum nen in tokin an ni chuan aralin an bei thu le an khuwa kan thu chuan soi tamaya anan soi ho nak nang hnu chuan rem ruat felin si zau tlangwal pahnih chu khuan kir lea
midang zong chu va trol panin zual ko tenen chuan anin zui liam ta thungani va trol lal le thri hruai te hnu mamhu chian turan tirte po kha tluang taka kalin thingphur ho hun vela chuan an soina mun chun zu thlenga an mi khwalte soyang nge chuan thi khara lo khon iai uai mai anan mel kwal deuh chuan lira te hnu chuan muta anan chui deuh chuan kong thlang lam in chung dung chen ai hla dewa chuan pasal tha pa lira le tlangwal pahni ruang cholan lo chil thur mai chuan hai chuak ta an hril hainan thinarim kher mai le han ti thei dangom chuang heklo an puan ken chuan aruang chu tuamin an kiang hnaya maurem chang chuan sa ta da pa chuan an chik ngal zungin thing tuen phuar be hnu chuan chak zetin an zon ho ta ni heti lai hian RALDAN lama ve thung chuan mi pui nol pui chu an hlim hle maya lalpain ralu aya an mual lam ni zingkara chuan fatuzam thatak tak chu lalmual aron chuakin ralu ai na se chal le upaho ai na ran chun tala ui pui mei tanang mai chuan virvut vutin mi panau pang saphing in chu in ti trap thom nen ui sen rol nen an thom chu thalai lai takani chunan sang lam chuan lirana phoka chuale peka akhup thengdon lai hian ar le luya puan chu vengin midang lam dan ang lek ni che silo hian asuin ain then le zuk thina mi pui chuan mu nom ti takalo enin liran che tala ka piang mai chuan an ho hlua zel mai ni nileng mai chuan darbu le darmang seki khuang tumphit le lemloi thlenga tum tlutin dar khuang chu akhan moi tokin an chum tu vu hluk reng boka bola cham le silai lon thom chuan pol deuh reng bokin nuaman tin an hlim tak zetani khua lo tlai chuan fatu hovin lalmuala hluan siama mi puin an kil hnu chuan choron khor vungin voksa so chiar le sesa chu anon da sesa tui pui le achek tui chu mau thein an lek fur mai boka an tlain an puar tlang ngang ni turani an ruai the zo chu manin lama ho ain dai lama tlang ngal chu tam zo kan nitlat mai ni reilo te mon ti chungin bu sengalo hun le tareng maya mani se mual thana tiang devin mani lo thewa chuan an bur sung mai heti hun lai hian bu hi apar lak bakin an seng ngai lova nile nga an seng sa chu tlaya chil ngalin an chil sen lo chu thla man beng tren tun mai thina a seng zo ma sa piang chuan ala zo lo chu puin bu ngui chian ma chuan an seng zo ta vek mai ni chutia bun seng zo nu chuan in lama an thiar le ta thunga thok zo chung kwa chuan thlen zo thuain ala zo lo te chuan pui le lui maya mani bu thiar zo an tam nu phei chuan pa mei le mei thai chung ko bu phei chu tum khata phur zo vek po an nei hialani zan khat chu liralom nu zi ke te na chuan tlangwalin leng anom nuala ti sang vora rilai lain lira chuan nimin chu hruitung kor ka zuzoi katia holama chuan safe muala choi pui thing fom karon mu chowa khu long thing tlu tol phena himbu kara khon biru chungin choi mi thing rusu kan tia ani chu hoi in thing chu fom zui le ta chuta angai te bokin choi mi thing rusu ka ti lea ron hoi chuakin a meng rang ruk to maya trong tuma a mui chun siam rem devin thoma hria zui lo wang chuan thing chu fom le ta avai thum nana choi mi thing rusu kan ti le chuan le rang takaron hoi chuakin a muya siam bai maya boral ngal lakati tin ron chak rol hlel te sin an ti chuan an nui ham maya lenga chuan ani puiro khuan zabia ka hi ngai zong tlat maya ani la hian de lo sakei huai lau takhian a lau ve tum sanga nupui pasal nei chi ni se anin me don te lul nen a lo ti phei chuan an ho na sakher mai zi ki chuan thing fom soita ka chuan nikum khan deng thiani nen thing kan phura lo mole kan thing kin khoi sangar buam na lai wa fuwa
กันตลานเชนะสเตไม่สินตีนเรานุยอาระมีดังอันนุยห้ำลายจวนโกละจวนไม่เช่นเนี่ยอินวานในนี้จูมีปายคุยกันตีกอลจวนอันในเลียนโจที่กันตลานเชด้วยไม่เนี่ยเหลาตีนอันนุยนสลุตุกจวนคูบอร์มายาเช่นขัดเพจูกองดอมเมวเฮียนอันเอวง่อยไม่นี่นี่ขัดจูไม่เช่นเอาปังเลียนเดาตอรัวขัดที่ข้ามาเตเลยกับปุยจวนอินชิกเอ็นินันชุดลาร์ปาดมายาจุดยาชิกเอ็นปาจวนตีไลน์ข้ามาเตอินหน่วยจวนอาร์ปุยฮิเจตัวรินอัดโลกด้วยมายาอันนั้นเอ็นจวนมุเตนเอาเตปะขัดลากสกินทินอุรไม่เฮียนเราทุกลูกาอันเอาเตละหิมชุนจวนปุยจรอนเบลินลิมนาเบย์เซนอัดหน่วยจวนันลูตาไม่เช่นเอาปังหูเกียงปุตระปฐุมจวนเราทีรินอันจีงปะขัดจวนมุเตเลสังหารหินนินอมงดไม่ที่บลินอวัยเบลจวนปักจุยตาลาอากียงเทียนป้าจังกูลเขาต่อจวนทานรกป้าควงจอยลายคานนิขัดจูสาเหลจีรัมซาหูจอตุรันเราสอยไลายอาเตลมาจังบุลจานินสังหารจูงาระนังเกลฮิโจตันมันชีนังเจ้าอันนั้นตีจวนอาหุพูรเพ่งจวนเชลาวเดรินอาลาวติดลัดมายาอันนั้นโจนนเละเงียลปอจวนตีเจ้าอินเหลาชางอาโตปะจวนนังเตเฮียนเกลฮิหุพูรนิงัดไม่อิดูทันจุยมันชีนโดนเนียอันติตาตูนเท่งเฮียนลากจีนผาตานิโอเมตีนันนุยฮักมายาตีปุยเชียนเตไอมาจวนอันเกียงไม่เชนเอาปังหูจวนไงนมันตียาอันเชียนดังเตเกียงสอยชอนหุ่นตูรมอลจูอันงักเลลนี่นิขัดจูลลเลอุปาเดจูลลอินาอันมีควอลเตเนนทุกขมินปอลกุนมันดานตูรจุงจางเละตีพุงแรงสอยจวนอันริไลลายาจุดที่ไลจวนตัวเละเลยก็ปุยเวลาจวนไม่เช่นเอาปังเละมีปันเอาปังเช่นขัดที่อินควอลเตเลมินมาลีโตกะจวนนั้นเราจูลเวเศร้าเล่ไม่อุปทั้งจวยแล้วว่าจวนตีเตวอวดเตสูไรไม่เลยก็ปุยสนนิลุไม่ไอเตงูหันตีนอันนี้อมเตตะแกตีนันนินจุยชวกตะห้ามาเลยก็ปุยหันไก่ปอจวนเราปังหูจวนเกียนใจเร่งอันเร่เราอันโทมันอะไรวิวมายาอุปกิยมเราว่าจวนเราปังหูข้าจลบุกละมาไว้ส่วนโตเฮ้ยลลปาหวินทุปุยกันไว้โดนอันตีจวนมีปันเอาปังเลียนเบรจวนอามิตาตักอรอนเอนินรัลดันคัวงูรกูงะละลายินมีตูมาอันินเนกชัวงดไงละเวอารอนติเขามายาอุปาเตเลอันมีควอลเตมักติตะการหอยลายจวนงูรกูไงรอจุลอมเล่ทุงอินชัวจวนวาลูดวูตินบัลฮัทฮาร์ทุมฮีอารอนเก่งชัวกาตายาเจมีโลโฮเตวตียนเอาปังหูจุกวินหออยู่เฮียจลบุกเกียงนุ่มทิ้งลิมาคานไว้โตตีนเปียอันนี้หูจวนล้มตะกะเลาลายินจลบุกละมาจวนนันตานเพยตานีลำโจเละงูรกูงอูนาวเตคอลัมควอลอันอมนัวลไม่เสียจุงหูจวนมักตีนันหอยวักมายางูรกูงอูเลียนงูระลุงจอนอุปาช่างได้แล้วว่าจวนนาวปังขัดเตียงรัวเล็กปอยน์ขัดติขานตรงก็มันทานียรัลดันเจ็ดจวนลูกเราริมินนาเมเหลาติบันจัดินมีควอลหูจวนไงตัวนักกัลทุยเมลคบไม่ตีที่ตั้งอาปอปะกายเลยเทลวินจูมีปันเอาปังตรงกำงดไม่จวนพูลปุยาทุดังอันปะกายปอยน์อ่างายบกจวนอันเล็ดเล็ดทีน่าจุดที่ริงดจวนจันเรียชุมหุ่นจวนเพ่งตาเดอร์ไม่นี่ลีระเตโฮปอวาลุปาเนียระฮวินทางเอ็นเละสเปลจวนอันชัวกฟอวาโลชำลิงเล็ดเดระโฮในง่ายเฮกเลามีปุยมีมีรจวนอันจุงเอ็นเล่โตไม่นิขัดจูทางเอ็นอันอินจุยชัวลายมัวกจวนขลุยอมลายคานกันลลปาฮิอากุตัมมุยนสาขาละเทเลทีนาอุเนียร์นังลลินกายงุนเดวาทั้งชัวตูรินเองเอโมละบากเล
lo ngai ven deuh la in lama thang chua tur chuan kan pui thei hau lovanga ram lama thang chua turin pui dan ngai tuila thalo mo an ti chuan a thian te po chuan than lo ti hle maya hun rem changa om chuan mua ka rot na chu ti pui tlin an ril ruk ta ni chumi zan leng len ma chuan niara chu lal ina ka in thu sep selte ten soi nu chuan a kal chan bera chu an thet ta lalpa po chuan aningot takasin raldan kan kai nu hian aram laman tei chuan a hun reng ka nei talova ngopui kara silai nen tlang le mual ruam le koran suar tuan le thau te po cha kome alo ti bula niara chuan sakong kal nei keu to chin te chun zo tin ani chuan nia uang pui chang sui la sai le tumpang ti lo chu ka keu vek to ni thang chuang atan arul ngan le valuk ni se kan tlei ro line kalo sai thu ve toa ka samabak pani keu na hun rem chang nei theila ka tingot takasin alo tia an panganin mu khom le masak ber tum chuan an lalpa chung chang chu niara chuan han thetin an soi zui lai mai no la chuan hei pol tlak thla em po kan lamang liam lova hun rem chang ma sabera chu pui chi ni chu mole lo tin niara chuan in rol ho lamin kan khoram lama in lu te kha ala omange mo chu naktuk chu ti tur dang kan nei lem lo boka zan khat riakin naupang hruain kan va thli thlai do nem ni an ti chuan za chem chuan ikai zavenga tal karon zui ve don chenia lo tin an phur tlang kher mai chumi nu chuan ti danga pakain lam zo ne nanin ri na chuan nuailam lailen ruama sairon lu ton rin thu te chuan soile naka lira chuan engponi se dil zau lam hnaya chuan vache phot maila lailen ruam chu atlan bo don poni lo pol ku zo lama zufan kan tum don nia alo tia niara teron ho chu an phur kher mai engdang wang ni lovin an sabei sei ber chu an khoram chung ramri lui ai nai fe maya chuan ain son tin riat wangani khatia chin ngai venan thok chuwa kha an tumang ngeya zan khat riakin zuk tuailian ve tak mayan hon ngea an thil tum chuan soi ho le lain hun rem chang an nei masak bera chuan niara chuan lal hna han thlen ta ani polo phur kher mai kal hun tu le tu tengen hruang ti chu lo soin an phul zui hlut mai ni lalpa ber chu a phur bera tang miau hek ama zok chuan valu pa le midang te chu nor sek to maya pol tlak kharal ma chuan awak ngolam panin anin zui chuak ta ngea lalpa ber po kal ve miau maya upa zinga tle ma lanau pang deu lue pa le tona pa te ba ka upa kiam lawate tlangau pa te po chu an kal vea tlangwal po somthum chuang zet kalin tuk thuanai khama chuan an liam ta hum maya kalpa chuan thu ho tak soinan nui hlua lalpa ber chu fiam thu nen sabual bualin thian zaho in zui hi an ang ber zo ka chutian in zui du lai chuan an chung lam thing ler sang zet maya chuan ri khungin anan thlir chuan ngau rual tlan chia chuan zuang suang maya lalpa ber chuan mui khuap meu hian e khai rota pa hilo ngaw ve ro ring zet mayan ti chuan nui puina sate tlangau pa la chuan nui ring bera tanga ngopui khok rum khop chuan a kuk rui reng mai ni nivan lai zol don ruaya chuan vok ngothen ma luite kama chuan in ngatin an malam mual pual loi mun hul har laia chuan chon fa ka anin peinu chuan aria bukan sual zuita an thanem thamboka an na po sot kher mai lalle upa te chu olin tlangwalo chun che sunga reilo te a chuan buk po pein a kianga chuan tuyan la ho tawa upa kiam lawa chuan a so thing pai chun sil fai nokin a thial som nu chuan an buk sir kuala chuan an phu thata so thing hi se fa mai ba ka
sapui po hian a du lo hle maya hetia ti hi thanga ye tina kalkual thau thawa chutian in peifel nu chuan tlangwal ho chuan ria buk thing fomin zan ria buai pui pol anom boka an pasal tha te ro chu sanu bin an chuak dar thungani loe pa le tona pa te chuan konga zachema sakika chu puin midang chuan kalpa hruizik le tumbun lak chu zanria metan an siama mani to ka chuan an tu lai hloma lalpa ngur ku ngan chen lak ve tuma piang mai chuan tlangwal ho chuan lo ti khal zungin a to pa phei chuan nang ni ho hi in khosak dana fel lo top mai sapela chuak ho kan nia lalle lallo kanom chuang lawania heti te chuan om ngai na min ti hredon hleinem le an ti chuan tlangwal ho po chuan ani takalom le tiril ru chungin thil enga mo ti don chuan an khaldu ta bik lova chuti rualin ha thlak lu tukero chu tin phal chuang lo nitlang nu dewa chuan an pasal tha ho chuak wak churon ho sangin buk nga khowin zanria chun pei to boka zanria chu an kil ta an zinga upaber upakiam lawana bar nu chuan anin chu taimoti mai tur khopin an bar min ta hem mai ni ole tuntum thena tan chuan khati chin khanile phot sela chobar soita ka chuan thil hriat chua kaneya uthanga te unau choi kha anei hnem mel hi gatia tlai thim thut to hian lui kama changel na kan pha chuta kan cho chum kanan khor chu a eng uar maya chu kilin kanan ei tak mai chu a thim riai mai ni tina soya eng uar khopa chokhor thim riai re khopa nei chu an he tlang khopin karingani